En hmain Bible chang chhiar leh lawk ang. Psalm 37 changa i awm dan tur chu Lalpa chungah nghat la, amah chu ring la, aman a ti vek ang. Let's go! In zavain che bai leh vek ule. Vawiina kan en phei a, kan nuihpui leh uar uar tur chuan en ila. Aa Mizo fiamthu nghak te a nia hi kan en pheiin kan nui leh dawn a ni ang tinge kan nui ang tih chu kan en hunah kan hria ang a ti rawh u chuvang chuanin kan sawi tam leh tak tak hmain kan kal leh phawt ang video kan en leh phawt ang let's go. An lo chhuak a Hello. Belma lam pui Salmon lo pui hei hi han tawn tak tak chuan a net lo liau a. Sialai tawi pui tum lawk. Chiah. Thutthleng a an sawn chak nghal a. Pathian tu ka sial atang pawh hian a thu ka sawi tur hi a kim nghal a ni. Sial lo a awm thei lo a, kan sial mahna anga lo ngaithla lo. Hnam sang sang kal khawm kan ni a, kawl tawngin kan sial hmasa vel ang e. A thiam reuh phian mai a. Nih tu ni. Lalpa sual le lungun ka tuin eu ti ka ngei no. Sung te ki pawh ka ngei bawk a ni. Ta yang ling tu nun a siang a ni. Siak a ni. Sawi tha dawt khawp mai. Jeremiah Jeremiah bung nih caang 33 tu hian voi tam tak ka mittui a zel a ni. Jeremiah bung nih caang 33 tu hi kan sial leng e. Ngaizawng tu hi mu thei nan i awm dan i va uluk ve. Vei tam tak ka tak pha a nih hi. Chu chuan Mizoram lingtu te nge lo zia a ti lang a ni. An va lawm ve mipui pawh hian. A tang mai bawk sia maw amah hi. Aw hei a hmuhnawm chho dawn hle in ka hria fiamthu fiamthu a sermon a ni a nih hmel a ah nuihzat thlak a comedy a ni a a Han en ila amah pawh hi a rei tawh a ni tih a hriat reng a hei a colour vel pawh hi a quality vel pawh hi a dik lo a camera ah a la tha vak lo a ni hmel helai hun hian awle ah video kan en leh hmain min lo like sak ula tichuanin i chhungte hnenah maw i thiante hnenah pawh an lo share sak vel a tichuanin ah tha i tih a i ngaihhlut zawng te nih chuan rawn rawn comment vel a ka lawm hle ang tih kha ah ka han sawi ve leh lawk duh ni chu ah thunawi tlem awle kan kal chhunzawm leh nghal ang let's go. Lem lo leng leng chu han sawi pawn a an ngeng a ni. Hei pawi a ngeng lo chuan ka sawi a ngeng a ni. Chiang takin a lang a ni. Ka rilru hi a khawih thin a ni. Fapa tang pawpa nawn haw leh khan a ngeng a ni. A ni kha. A hlim a ni. Ka thusawi avangin in nui ve a, min hmusit a ni tih pawh ka hre. Min vela min hmusit a ni ti mai ka hria. Dik taka sawi chuan kei chu ka nghing lo asin. Kan sawitu bawi a nghing a ni tih ka chiang chuang lo e. Thil thi in lo nuai ve mah chu a nghing mai thei ta che. A van tha teh reng e. Thil thi chu a thi a thaw a, he lamah ka lai lama sim leh mah sak leh thangah a kal vel a, a nghing a ni tih ka chiang bawk a. Thil thi che lo in siam a ni. Thil thi thaw thei ang hi. Chuvang chuan nge nei a pawimawh a ni tih kan hriat a tha a. Kei Lindu nget in ti ve em em khang ni ang pau pawh hi. Ka mit te nen maw. A in a sa thaw lo. Ka pa in sakhi a awk a, Thanglian kam an ti. A phuahsan ka sawi chuan kha khan mai sin. Ka ning ringawt pawh hi a ning lo. Oi ka pum a tina dawn. Chuvang chuan u la tu nge na nun hi nei lo u, nging suh u, mi thil nget a sawi tawh ang bawk a, thil nget hi a nging ngai lo, thil nget lo a ni nging ni. A ti khawp mai. Nging reng reng chu nge awm lo vangin unau tu nging suh u. Ka ti ngam Nehna nun phuan dawn chu na ngai tlat ka ti. Mi phuah lo khan min nuihsak tih pawh ka hria a. Ka pheikhawk i an ula ka ngil lo a. A ken dah chho vel a. Nangmah nih ang pawh i ngil ni la, thuthang singkha va te min pe lo ang. Ka pawh thi pu eng mawi a. Ni pawh ka ngil lo la bawk a ni. Ka lung lamah pasawng nih lo ti ve kang lang a, ka lem nam ka nih hi. Nang nga mai te ka. Ning ka sai nang lo. Tining saka. Ka lem lai tak hi tha khan A vo tawh a. Chuvang chuan kan Bible ah khan sungtawki a sawi tlat a ni kha. Ning lo tur ti lai ni lo tawng tak chuan. Ngaizawng tu i mu theihna turin i awm ta ni va uluk ve. Bible a inziak thak. Tuman an nawl leh thiam lo. A nget tah hian a nget. A bul ang tlat a nih chu. A bul pawh la tui lah deng ang a ni. A nget a ni. Chuvang chuan ang bul pawh ngen a nei ula ni suh u. A van tha tak em, min va ti nui hnem ve em. Ka lawm e. Umm. Tikhan kan zo leh ta hmuhnawm ah min ti nui nasa khawp mai a. Ah dul thuar zawng zawng te pawh nuihna lamah na mai dawn lo ang tikhan ah kan en zo a kan nui uar uar a a hlim hi tha a nia lo hlim zel phawt mai teh u awle khati zawng kha kan en theih te chu a ni a tichuanin min lo en sak na min lo view sak ve leh hram hram dawn nia. Tih kha kan zep tel ve leh zuai zuai nih chu. Awle, in zavaiin mang tha ni man nuam leh vek awle.